clear to tain survive kalolom le vek chewa tun na ya Air India thlawhna chhetsual chhan kha ti hen ron posane Air India creamliner chhetsual chhan Air India thlawhna chhetsual chhan kha aviation expert captain Steve Chuan co-pilot Khan landing gear suit strike masalovin flip jok a strike suit masani nangai flip chu thlawhna thla extend na pakhat thlawhna thlo chhuak don le tum dona an man ber thlawhna thlo chhuak dona runway thui tak tlan ngai lova van lama thlawhna vor chho thei tu ania thlawhna tum landing dona ero leilama thlawhna thlachak lutuk tor veng tu ani ve thong flip chu thlawhna thlo chhuak don le tum dona apoimo ve ve ti na ni ber chu amaro chu captain Steve theory ang chuan co-pilot hian landing gear suit masalavin van sang lampana ai vor cholai taken van sang himchin stable climb thlawhna in atlen ma sin flip te hi asu tamai ni nangai ne take off no loka van sang lama in vor chho tor pui tu ber flip te so track le ngal mai ani awangin thlawhna kha in vor chho zui zel theilovin leilama op thlale ta soi soya car accident crash rap lak tak kha alo thleng ta ni ate landing gear te chu runway atanga thlawhna kan nu reilo tia asut mai thina flip tero van sang him chin stable climb an tlen main sutani ngai lo achan chu thlawhna in vor chho zel turpui tu ni awangin co-pilot in landing gear le flip kha angai heyanga flip kha landing gear batin alo retract pal tamai emne CCTV video footage chatang khan Air India creamliner kha athlo chua nu reilo tia aniam thlale ngal duai duaya medical hostel chunga atum pok ta durani kha video footage en khachuan captain Steve theory hi apom am very in country em tin aron posane ethil chung cha hen ngai dan sang sang te po ping choka a thenin adam chokha an ring hlala pakhat che dam choka chumi po chu kan lo re ekanga khami thlawhna atanga thlak nuk khana ran choka ham hei me loin engma hlau thong me loin phone ran keng choka ame de bata Air India thlawhna chhetsual dan chhimek ni nimin khan forensic mithiam ten chhetsual na mun an thleng to a police state seidanin black box mu ani to a Gujarat anti terrorist court te chuan nimin khan digital voice recorder an mu chok bokane kan correspondent seidanin thlawhna chhetsual a thi tam zokhe Gujarat state chung mi an awangin state pumin an suna mithi chungte ame de ba civil hospital a kalkhomin an chungte ro an nga kane thlawhna data da khomna poimo black box mu chwa tonin aircraft accident investigation bureau ngor takin thlawhna chhetsual dan hi an chuine Prime Minister Narendra Modi chuan nimin khan Air India chhetsual na mun ame de ba thi atlo pomadi hian ame de ba civil hospital tloin hliam tor te atlo pomadi chuan ame de ba ta chenarap tlak thleng hian rampum hong tho social media atar langane Prime Minister Modi hian thlawhna chhetsual chuang jinga dam chok om chun Vishwa Kumar Ramesh chu amu boka pura mesa dam doina en kolme kane nimin vek khan Prime Minister hian thlawhna thlak na mun te ain kola hemi nu hian ame de bata review meeting anei ngala ibaka hian thlawhna chhetsual thi Gujarat Chief Minister Lui Vijay Rupani chungte atlo bokane kan correspondent saidanin thlawhna chhetsual thi te ruang he postmortem ani nu an chungten hena hlan zel ani Juni sompar kumsang ni somni panga New Champai branch Waymain Raltlan boina siam ching ho torin an hriatir New Champai branch Waymai chuan vumdei lian Raltlan helipad veng New Champai om chu nung chang thalo tak roi chunga boina siam ching le man ro ne na miri grab ching ani awangin nilai ni somparet kumsang ni somni pangaral main New Champai chosana Myanmar a ho torin an hriatira New Champai branch Waymai chuan saphet kotar Waymai Champai le ahom chunga branch zongjong te red pui turin an ngen bokane voi khat mai ni lo voi tam tak roi chungin mi lo ti boy thian ni mela tu chaw hial siam ngai to chuanin voi tam tak alo ti to thian ni melane boina lo siam to thian ni melane Myanmar a hot turin an tirngot to mai hai an veng chu am tur pon du to lo ne New Champai lam chuanin Raltlan zongjong hian sual vek lawa amaro chu theng khatero hi chu mi lul tak mi sual ve takinom ve thina ne heteng mi chu an ma ni anom na lama thon chhozel hi a thaberin tuna chona langane chanchu boina tamzok a hrin thei awangin rilo wangaman central jail atangin tlan chhuak December di somni kumsang ni somni palia tanga central jail atang lal thok thanga kumsomni parel zonom veng aizol chu nizan Juni sompa kumsang ni somni panga khan jail atangin atlan choka zon me kane
prison department atanga bengwarna thudon danen lalthom thanga hi rui hlo wanga man nen courtin athuboi angai to mek lai nia nakto khi akota in lan le hun turane ama hi arsena din mana wangin midang jinga da lovin isolated water anda nizan khan blanket le mau mangin jail bang hungna alon liama atlan chhuak ti tukidda rovel khan thretane prison department chuan zonom psa FIR an thelot